อ๋อตัวเห็นตัวลายก็เอ็นทิ้งกันด้วยที่จะไหมทิลกรอนติเลนโดนะแค่ฮิตัวมันเมลทรามิลเลวติเคอร์เราไม่เทียเมลเสียมิลเลวติวิวเทบกะนี่เมลเสียวัดติเตอัดตัวเรามีวัดเสียค่ะอัดตัวเคอร์เรานะตุนจุมามีฮีเขาเวลมีสิ่งกับมุตโตซงเมลทราวักกติเราเวรนี่มีสิ่งที่กำลังมุตามเราแต่พอดีเทียว่าเสเฮน่าวอังจุกะเมลทรากติเราฮิกับมุดเลยวันนี้ช่วงเช้านี้อุกันดาน่าวปังนิงกัสเซียก็สวยสวยไม่ไทยบกก็กันเองนะลาร์คบไม่กันเอ็นตับปะกันเสียงเล่เอ็นังเฮ้ยเมลข้าน้าก็อาร์นี่เซทีซีเฟล่าฟิล์มทุกทีมทีซีเฟล่าที่ดันตะก็อาร์นี่ตาเซเกย์มันก็ปัวงามมีอะรำน้อยอะมานินกันนี่ละที่ขานินเราอมตาเสียจูไอ้เอ็นซุยเลยเอ็นเล็กอะไรอ๋ออามาฮีรังโกเต็งเกTenge, ano ya? Tenge yang kakalaw. Kazong ka, tika, zanlay hin hartay la, ang hartay la. Then khum noi hit yan zubi ila lo dak chok ta se Guys, I'm bathing. Lutesu I'm showering. Cham hi vâng rồi mà sẽ cái này sẽ là cái này sẽ What's up, my nigga? What's up, my nigga? Hey, ti pay cho nên ama te đâu pang sual chu ni vak karing lawa ai acha si avel ke thi cho nên kom tumbu Thank you guys for loving me. Thank you guys for loving me te la teเนี่ยให้Instagramหันค่ะ Instagramให้ตัวน่ะพออันนั้นที่มั้งRango Tenge ที่ค่ะเราเว้นเวชินุละเรา follow ไปตัวเดียวอามุน้ำรักเลยตุ๊กเอ็นสุดที่ thank you Tenge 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 ต้องเรียบได้ Hey guys, I love you. I love you โอ้ค่ะมีน่าส่งตีเทลว่าสินเกฮีก็อินฟอร์มกันเรื่อยๆเลยเนี่ยขัดอย่างกันโบตะเล่นข้าในมีน่าส่งตีเทลว่าตีเทได้อินฟอร์มวิร์งาร์บ่ใช่ไม่เสีย因为他现在没山下没打野Hmel thì hiện nay thiền hơi lười cal tay lại chuyện
kan lui kalna kora khanin kan ma bak chi ali a hian lo cheng ta se om hi nom lo mai thei ma se ita ole Wonderful. wonderful apa oh Noel Robinson oh Noel Robinson net oh anh lam đây oh tối về oh ngồi lạc sang đây Noel Robinson oh hetah ki dia ma ni chau ko poi ni min ti lim lut tu ka di lao hian mo I alu ni tuna mi tam tak chuan in social media hi mi ti na nan te mi real routine nan te mi real ru hliam nan ten manga thil kan vain chil fak faka kan ni lo na kan ni na a thalo lam te kan in soi sak fak faka social media mai chana ni lovin chuan hepa hi chuan in a thanna mem chu min ti hlimani chuan in hei hnampui te hetiang ang ni te po an nianga hnampui ti kher ti ka ti mi zo ni lo te nam dang hiang kan ti zo ka ngai an ma ni thalo thil an chhiatna emo enga mo hi lar pui nan te poisa lak lu nan te an hmang thin ma se mi zo chuan kan in nui zata kan in za pui thin mo kalam chong ka che mai tiang chi kha an ba se nam dang hi chuan in lar pui nan sum lau lu nan hmang thin chu mi zo teril ro hen om ve tan se tha ka ti ke to ke ma chen ka hlim em mani ti hian mo ka a em mani poisa ro chu kala lu chu lo Bolo. Oh. Eo. Football làm chứ skill sa sang lem lo. Mẹ nó tệ. Giấu để ringot. Kha tí dòng khan để ringot mày. Chuan nia ka soyang khanin tuna ka soy kha karil ru dik takania ka Rango Tenge I lova follow ve Instagram ate khan mo. Kapa ha lo pang mail thatakani lawa ni na taka chuanin ma se min ti hlim tlatani chu wang chuanin mi te hlim na thlen tluka khovela mi hlu ni na hi om chung lawa mi te nan na thlen tu ni lawa mi te hlim na thlen tu ni hi a hlu em ta chumi chu hepa a hian kan hmu ta ni ama a that vak lo na kha mi te hlimpui nan mi te tilim tu aron tang te kha talent te pon en vorvir thei mo an vorvir theia lam te po kha thiam em a ka kha enge kha Noel Robinson te pon an lam pui ta khang ve kha chuan thriang Noel Robinson te kha ding chi ha ania chu wang chuanin mi te na tu ni lo kan chhiatna kan hmel lo mi an kan thalo ni pon lo mila an sei thin kha mo ke mani hmel ang hi om lo wa kan hmel lo chedeu mo me chetan kan hute lo te de bi ke mo ani po in lom tu ra di ni pain hute lom an lom an tia adik thawa ma se hute che no te chana ni no te chana ni in nei nu a chuanin chu ga chuanin kan taksa dik lo lai le thalo lai te hi sit lo ila hei hi hemi hian min ti nual tur ani lo hei wanga lungoi lo tur kan lo pathian in du taka siam kan ni a chu wang chang ka in za pui tur ani lo ti la ma ni kon fi top mai la in ring tok ve top bila kan thei chin hi lo ila kha chiang ila kan thei chin atang hianin malam pan tum jok ila thajok ti kha video tang khanin lo zir chok ve don nia ka zir chok ti la ka pa sem ka khalawa ma se azira ro chu ka zir ve ni lo clear tu te song chunga lom thu ka se
Hello, baby. I miss you.